chu room pawna sofa chuan an lo chhuah chuan a lo thu a an hmu thut chu a thawng ve hle a jing chuan enge hetai ti in I hmu vekem ni thil thleng a han ti ringot ma se ani chuan nute songin heta ngak tur chein min ti ya ti in enge hmu tur a han ti chuan thiam tak chuan jawli chuan do lo soi nga zatin jing chuan po chuan company lama lo vale draw a ti nga la akal ma chuan akuta a han khoi le zewa jing chuan chu abula va thu phein chu chuan ril ru chuan jing chuan chu ten omati hle a hetia nga a shat lawa a chekwal vel hi ka ngai dam thei chi angem a ti vong e ti chuan nute song ten in chuan thu hawin eng thil emu an soya nute song chuan an pahnia ani nei hun a nga hlek to thu te a han soya ma se chu chuan una pa jing chuan hian nupuya min nei du me wangem ka shelawani a han ti kwal vela ani la chuan zam hau lo chuan an no pan deuh laia chang to a ama bak nupuya nei atum lo thu te a soi luama akuta chuan wanin ma se chu chuan lo la son wat nute song po chuan jing chuan hne na chuan chu afala mu adu thu soin jing chuan chu lo wa chhuak tur chuan a han ti a ani po chu akal ve mai chutia afala an han in mu chu chuan nute song una pa jing chuan hian kalaka thil dik lo tak ti se engtin nge ka ti ta kang a han ti chuan a lo sangal phata eng ang thil dik lo nge ti ane min shilte a han ti wat eng thil nge min shil ro keiman ka hau ship mayang a ti chuan chu chuan thinrim lo tura ti in a lo beng dai wata jing chuan ho ila kar kala chuak to a aron ti ta ka chuan chu chuan kamu mangwang mai nya enga ma ngai su nu te a ti wata nakina kanin mule don ya ti in amang cha akal chu ne te song chuan kauding le in chu eng po ti la I thutluk na kapom vekania imal lo ti in a cha a thaliam ta bok kara an chuang chu jing chuan enge kanunen khan in lo soya a han ti ani chuan do soin kana join tur vel klo soi pui mai ya a ti a kar ma a athil dana han hong chu mei lipstick le don fo tui aron lang jing chuan lo khar wata chu ro chuan a sha thiam mai jing chuan la in tun lai kan boi dewani a han ti ve mai boka uju le a secretary te chuan an lo ngak renga pona an ina an tlan lu tan mu chuan a secretary chuan he Mr. Lu chu anu pui hwal nen an chhuak ani mel hle mai awa van nei tak ti velina han soye uju chuan anu na ilom pui viawani chuan a secretary ni turin recommendation ka ja sakang che a ti de muka a secretary chuan nilawe I secretary ni bak ka chak ka nei law itan chuan karin omringang alo ti deuh dua uju chuan chu ka chwa hau lawang a ti zui sap ato zinga chuan chu run thau chuan do kana breakfast lo om chu a han mu a chuthla in alum le lum lo a han te sa alo lum ve te khia chu jing chuan na ngai dan a ti dang deu ka du zong chu ala sha ti in chu ta kara jing chuan secretary tharun lutin ata na jing chuan thil leile present te chu a han pe a ani na han soin chu chuan tinge a secretary masa kha ti in lo zot chu pa chuan thil dik lo ti ani nge yang Mr. Luwan a ho shep nuwa a banta ni a ti a chwa san le ngal chu ta jing chuan kol dongin a han bia a ani chuan a thil lo ba sai te chu a mu lo te zotin enge vo ina iti ang a han ti chu chuan a na join tura ava in report tur tho so yin chatak chuan lo chang ve a jing chuan bana kalo lamang che ti in anin biak na anti topa chuta chu chuan nute song in min en ko selia na ama wang liawin chance ka pe yang che a ti a ti chuan ana thona tur hmun ava thlen chuan a tho pui tur te chuan an lo lom ve nga la chu orchestra department music zirtir tu tur in an lo lani in a thopui tur te chuan ju chuan orchestra department sum tam taka invest thu te an soya chu beng chu a ver hle ti chuan ruma chuan violin hi alo tum ve me ka an ho tu te le ju chu
ron lutin ani po in a violin tum chu an lo kal ti a mu chuan a lo ti to vata an lam hoin chi bai a lo buk an hau tu pa chuan I wuju chu me sha tir vatin an ta na sum tam taka sen thu vela soya chu po chuan avatilom ve a han ti ve wuju la chuan hei hi mo zirtir tu tur chu ti in an pani chuan anin ei lo dun mel le a an chong dan vel chu chohlui kan kil ho don nia tia kala tum chu tunge ei pui pe reng reng ang ni a ti sup chu chuan wuju la chuan alo she phanen engmoi soi a han ti a ani chuan engmani lowe alo ti vata abeng la chu ala chafu ala tile sha ma akal tur chu wuju po chuan a hoshan lo ka chwa don lo che ka ti to kha a ti ril ru thunga ti chuan an thil eina turan thlen chuan chu an boss chuan uju chu an tan mi changkai taka ni a thunga changthiam tur chuan a han rona ani po chuan a aya upa ani na wang po chuan ole alo ti ve a chuta uju chuan lo thu ula ti in an boss chu a han kawa awa thu pheya chu po thu ve in uju chuan akyanga thu tur chuan moi nai deuh chuan a han som nge ya angei ru ngei mai chu chuan ti chuan abula awa inson pheya an boss chuan thataka an tho ho theinan ti in wai no chu idom tlangang u ati a chu po chuan a han le kang ve ma se alo chers ve du lo vel nge ya ngei ru deuh chuan a han in a thu thla a ei tura han da tur chu an lo ti son man chep ma se uju chuan lo ti le in alak thei pha a aruk chuan alom ve hle chuta an boss chuan miss chu engtik nge inin hual na in nei do na a han ti a ani la chuan a rei to lawang alo ti ve mai bok chuan uju chu atilom chia lawa ron chong chuakin tinge miss chu iwa man mo ve ngak deuh la pasal nei lam chu tun aya tha te po an ron chuak moi the sin te in zoi te in keima angte ati deuh khera chu chuan midang in an sheve ang ti a hlau hle chuta midang te chuan ani Mr. Yi nang eng ang mi nge idu ve a ti in an han zo ta ani chuan adu ang chu asoi chu soi chan deuh chuan an ke la chuan anin ngoka chu chuan top tura ti in amala awa piai waka ani la in akut lo la in alo wan mak zui chuta thatta ka om chhun zomin midang ho nen chuan chohlui chu an kil hawa an ho don chuan boss ber chuan chu ka thla mai don che em ni zu te investia ma nia ho chu achi lawang a han ti ma se uju lawin rol vatin keman kalo thang an chen na bulloka vila ka neya ati chuan alo phal na samai boss chuan ma se chu chuan alo du vak lo boss ne na chuan nya la han tum ma se ani chuan mania ho thei in lo ti in alo shil ve bok chuta uju chuan ka in kalang li atia an kal tak ngal kara po chuan an pani chuan an la in hnial chara ma se uju chuan a ruk chuan nuama ti hle thung ma se rei lo te a chuan alwa ka run chhuaka kar chu ti ding turin ati a chhuak ngal ko thleu lo phet vai tu nu chuan nawa zu in tlem deuh to ro alo ti chuan zaidam tak chuan ngaidam dilin ole ati a omdan chu chuan alo mu ve veka arena anglo ti hle a secretary ne na chuan thil te a han zot chutianga alwa ka chhuana chan chu dinner an kil ho na a sushi eina sadwanga ni thu chu asoi chuta chu po chuan ngai to chhuakin a thil du a ei theinan uju chuan lo ti dingin amazo na mi chu alo e ve char hi alo ni a aron lu chuan uju chuan engin lo soya a han ti chu chuan engmani lowe ifel zavel kan lo soi ti in alo chong ve lwa ma uju chuan hei ei ro ti in sweet chu a han pe ani po chuan meisel chu ka han tum chu chuan a ei lok lo wang chuan tinge tor ka teli hlawem ni a han ti kher chu ngei lu tuk chuan iwan nin omreu tak ti in pakhat chu la chuak sok in ei ve maka lelama hoidai uju po chuan soi chu la le in a keng ta da ya in an thlen chuan chu chuan thatakin lom thu chu asoi ve maya ma se uju vek chuan angei tur deuh hian thu a soi le thina alu san ta dai a secretary chuan I tong dan atang hi chuan mei chetan du ngai nei omlo a han ti chuan
Africa athoni du emni alo tia alo hlau na samaye sinin thlakin jing chuan chu in nei kor en pui tur chuan a shwaya anwa thlen chuan jawli kharon lang hlolin document ron kenga Mr. Lu aron ti novel chuta chu chuan tingi ani hi ibana mokatia a hanti chuan an company ala tho thu le a secretary ni na atang che a aban thu alo soye jawli la chu alo in ti thei hle le ngala Mr. Lu ti in a han nai chin mase ani chuan alo be thadu lo der kwal vela an mit minga changi ro enge motak ala omti chu achang hle thunga chutia an lo din ho lai chuan uju run lang ve hlolin chu kyanga arun dinga an omdan chu itan amwal phau thlak hle mai aron ti a ani chuan lo en ringot jing chuan la chuan lo tlon viawa uju chuta anom na chu adorani thu asoi chuan akal sun le moi boka chu po chuan in nei kor chu kawate sange ti in akala a han hachin vela in me in ti hle a thok tu ne na chuan annung chu ti tai deuh a han ti a mase jawli run kalin keiman kalau ti yange ti in han sui vela chu khoi kwal velin I bracelet chu amoi hle mai kabel pa pun hemi angchia hi min pe asin te ti in a show kwal vela chu po chuan zambik me lo chuan lo chang ve zel chuta pon lama changjing chuan in thak zo don to em a han ti chuan o kalo chuak ti in ava chuaka chutia mo kur han ha chu mo yan lo ti hle a mitlek lo chuan an lo ena jing chuan la chuan a thian pakhatin iwa nei hle mai kan unaw nu tur chu amoi kher mai alo ti vel uju po chuan lo enin aril ru chuan khatianga moi kha chuan kanu puya cha I chang theyang alo ti ve bok enge an a han ti chuan moi an lo ti hle a ani po in a tha e ti in he kan ti mai don ya ti in ava in thlaka arun le chuan jing chuan chu alo to lawa a chan pa chuan na poimo wanga akal ma sak thu so yin keiman klo thla howang che ti in a han offer ma se alo du lawa angai lawe keimen ka kal thelom ti in alo nyala ani po chuan a kal tir chutia aril ruwa jing chuan le jawli khosak zia alo ngai twa pa a korvel alo en lai chuan uju chuan nunglama chang run bia in ka dora korte hi khoi moi chi an ni hleinem man to tak veka sin arun ti deuh khera chu chuan ani chuan kor hi kalo le yange a han ti ve nge ya la ka tum chu lo da in thil dang soi kwal velin nang hian min banem ta ati kwal vela chuta kalo thang che ati a to pa chuan chu chuan alo du law ma se tiluin ka thla lo che ni chuan iba te hi ka chutanga min pek veka nga yang ati kwala chutianga ni ta ka chuan chu chuan ole ani ikara lutin min thla anga engkim kan thei ngilang ti in a rem ti a ti chuan inan ba thlen chuan kong khar bula chuan an han ding le te a uju chuan a ina leng tura som turin a han ti le ma se alo du lo hle a avau deuh na a Orchestra Department Building Sakthar Turkha Ilasha em a han ti keu chumia wang chuan chuan an department in ma ason theinan ti in leng lu tur chuan asoma a secretary po chuan kalokal ve thengem ati ingma kala AC lawa ati a ani chuan angai lo nang chukara lo omro ti in an lu san in chunga la chuan uju chu azam lo hle a ompui te in nei lowem ni a han ti kwal vel chu chuan an nei lo thu le chol alak thu a soi ve maya ei tur ka vasia mangi ti in a kal ve ngal chutia akal san hlan chuan video dongin jing chuan le jawli te khosadun lai ala ni zuya uju chu alo thin rim ve hle a jing chuan chu ten omati ve hle chu po chuan ei tur te chu a thiamang ang chuan han siam ve a dokan an han kil chuan uju chuan keiman ka vasiam ve ange ti in noodles tui mel deuh mai chu avasiam saka chuta I pian cham kalum puya che ati ani chuan alo shi haulawa a pian chamani ti chu chuta revak lawa chuan text dongin jing chuan I pian chamani ti ka sha a ma se ka boy si a itan thil kalo thonania aron ti a secretary khan pangpar le present chu aron da uju chuan alo hong ve vat boka a bracelet bag chu a hau ve e tu na aman atanyam le ngal a han ti a
chuta chu phone chu run ri le in video adong le a jing chuan le chawli te omdun lai uju don ve thau khani in a mu chu alom lo hle a aril ru chu ana hle bok a pen chama le zel do so in hetiang hian a omani si a uju chuan a khongai ve hle a chuta atimak ve khop mai ti in jing chuan chu a han soi ve a run lui nan kabianga min han fo ve la te ti in ti hlim chu atum ma se a hlim thei me ulawa uju chuan wain thlit sakin ngai to du to su kan pahni in kan lom do na lom ti in an in dun ta zo ka chu ril runa chuan chu a in ta ngek maya uju chuan ti ngai na a shelo hle a in to lo tura ati la in ka du za zat ka inang ti in ama po chuan in ve tur chuan ati ta deuh dewa ni thei to ngongin a shelo nen chu du tok to ro mula izia mayang ti in kai tho han tum ma se ko ron kalin jing chuan lo ni uju chuan a reject maka chu a room lama apom chawa khuma chuan ngatin kalatum chu chuan a chi lo pot betin ka su ka kyanga omro mania om ka du lawanya ati a ani chuan mi sha chang yeme ke hi tunge ka ni a han ti chu la chuan amite en kar chuan I uju ti in a han kawa chuta uju chuan in sung to bik lo chuan a fop tango nga chu po chuan lo nya lo ngei mai a lo fop le ta a hnung chu a han met deuh wak uju chu top zewin I chak reuh hle mai mo ti in an pahnih chuan zan hun chu an hmang dun zui ta bok zinga lo ni chuan chu harma sa in akya nga uju mu ti a mu chuan a in chiru le hle a akudda sun batin a han chu chuaka a ril ru chuan ka poisa zong ka chan to a ama ka mut pui voi khatna wang khan engma po ka nei to lo wasin le a han ti chuti lai tak chuan uju churun harin a run chu chuaka min han kwa te ati kwal vel chu chuan ngoi mak te alo ti a ma se kwa lui ta thawin ni zan lama nangma ka hnai lo che hlawin min kwa beta a han ti kwal vela chu a han chhai chutia an lo om lai chuan a room kong khar chu ron kikin jing chuan chu a ron kawa ni zan lama zu I inin ka sia a zubur ka mu a heidam doi ka ron ken chi a kong khar hi lo hong da a han ti chutia a ron ti lai vel chuan uju chuan chu lo ti boi ve zelin a du ang pona chang tha thei lawa a lo fop kwal vel nen a topa I lo hong lawa ni chuan ka ron rot lui don ania ti in a soye chutiang ani ta ka chuan a man kong khar chu awa honga uju chu ba chu ma alo bi ru a chu chuan zan masalama anzir tir tu alo len thu le zu anin dun thu te chu alo soya jing chuan uju chu a mu ang ti a hlau bok nen arila cham deuh thu soin kanzuk e do nem ni ti in a in herma chuan a chwa pui ta da ya uju po a bi rup na chang ron chwakin katan do te a han soi kwal vel ania ti in alukham hnoya chuan a birthday present tur chu a da a chwak ta ngal chu chuan jing chuan hne na chuan lozuk chukla kanin thlak lok angi ka ron kal ve nga lang ati a aruma chuan man mo deuh chuan a lut ma se uju lo om to law alukham hnoya a thil da kha a han mu chuan a lawata kar ta thil zia chiarin box a hong chu bracelet diamond pol siam chu alo pe a chu po chuan moya ti ve hle